Zovit kan lo kir le tae tun chuma chuan Dallas Killer anti mai mi makzet tual tha dan chanchin kan ngai thau don ani tun chum video wa chuan American serial killer lar tak mai phekok sang itna atanga tual tha tu hlom takaron chuak ta the su fetis le arti hiala no soichin an jerir pu to sanau panlai chanchin khongai thak takle rong taka ache chaudan chanchin tri bai omzet mai kan ngai thau don ani Jerry Henry Butos hi January ni somthum pakhat kumsa khachakwa somthum pakwa khan Island Butos le Henry Butos te fa panina ni turin Webster South Dakota lo pianga apan line na man dan hi akhong ai thla khop maya anu Island hian Jerry pian ma hian fapa Larry Butos sa aneya fadang nei le turin alain pe lo hle a ma sein dang thalo ani che kang chu abe sei lo lutukin arai le tatlat mai sia ahan rai tak sia chuan fanu au em awangin fanu mel thatak nei a in be sei hle a ma se thakwa nuwa chuan mi pa boka hring chuak le ta sia alom lo kher mai jeria chu ama fange ni ma se angai sak lo hle ani tin jeria pa Henry Buto sapo hi pathin seve tak mai ani a afa te po hi han ngai saka han li hleu chi ani lo mai ba ka hian Jeria hi an tum lo ka nei an liam lo boka an ngai tha hle a an chung ko hian lo neya e jong an ni a mai ro chu Jeria a pian nu lok hian in do pui pani na chu a in tran ta phut maya arama boi mup awang chuan lo neya e jon chu an tan thil ti hlei thei ani talova South Dakota chu sanin Salem Oregon an chung ko hian an pem ta ani lawan siam thei tak lawa chuan Henry a chuan anu puile afa te chomnan thato tur dang an zong ve ngal chara ailini ve thung chu in lama afa te pani en kolin hun alo mang ve thunga soitong khan Henry hi athin chiat emawang hian mi hnuai na han tho chu ati hlei thei me ulova athin ram tak le thu adu emawang chuan an ban le zel maya na zong a chuareng awang chuan in lama po om man me ulo ani Ailini hian leria chu adwat viola in Jeria chu angai saklo khop maya hetiang ani awang hian Jeria chuan school azom ma hian a hun tamjok chu kholaya hian mang ati thei ome Salem Oregon anin lo lai atanga mun hlawak lawa chuan bolhlo da khom na mun hi a oma chulai huna chuan Jeria hi atal tam hle a bolhlo vom khom na huna akal thin ringot po hian anu hian angai sak that lo zia ati chiang hle ome Chum khatsu ni dang ang bokin Jeria chu bolhlo paina huna chuan akal le a an bolhlo vom khom jing a chuan thil pakhat amit la tak mai chu mu fu ta hlo mai chu eng dang ni lovin mai se phei khok sang lui ve to tak thil ta sep pa che hi ani a an Jeria chuan ngun takin an en wanga moi ati hle a anu hian phei khok sang abun ngai lo awangin mai se dangina an bun vel ba khi amungai lo shima ahan en chiang theita chu alom hle ani chu a pheikhok sang chhar chu pomin in lampan chuan phur tak hian tlan honal nala ma sianin kota han thlen chi chuan anu chuan rum lu tuk mai hian alo mel khui maya athil ken lai chu enge ani alo zot thuaya Jeria chuan a pheikhok sang ani thu hrilin moi atm awanga da that atum thuanu hena chuan a hrila Jeria tu soi a hriat rual chuan ailini chu athin ur hle maya avin takin mi panau pangtan pheikhok sang nalti chu thil dik lo hul hual ani thu soin alo an kum buana bollo paina huna da le ngal turin atia heti hun lai hian Jeria hi kumngami lek ani nge ani Jeria chuan anu ngai dan chu a hre thiam lo hle maya nau pang mai ala ni si a hre thiam lo po hi thilom tak ani reng bok ani pheikhok chu ai em awang chuan anu hriat lo da that ru ka tum ta kong khara tang chuan han bi deka anu mu lo lai tak mai chuan in chunga an room lama chuan man mo takin atlan chho pui ta a room chunga chuan man mo taka lutin a khum hnuai a chuan da tukro ta ta ti chuan anu hriat lo hlanin pheikhok chu ala chuaka a han bun chin vel thina andar thalang ma chuan in en vela moi a in thin hle a ani engamaza akol nu chuan athuk ro seng reng ta big lo dar thalang ma nak ti takain en lai chuan
anu chuan a room kong khar chu aron hong phut maya Jerry po chu phudor mai Aileen chuan a fapa mu chuan a thin rim a so sang kher maya a pheikhok bun lai chu sakin in hnuai lama chuan a kai thlador dora anin kota chuan me chemin Jerry mit mu lai ngei chuan a pheikhok lom em mai chu hal sakta fut maya Jerry nau pangkum ngami mai tan chuan a hril hai thak du leang anuna po ngong na satak anei pha tareng bok ani tina lungai na bel cha turin anuna mi poimo tak mai pakhat achan le hlok mai bok sia soitong kan Jerry hi anu le paten an ngai sak lo hle a kholaya achetlalai vel chu an thenom nu pakhat hian alo mu thina a khongai em maya ei turte pe in duat takin alo en kol thina Jerry po hian anu laka tanga adon ngai lo duat tu anei chu angai na ve khop maya anu tak aileni ai hian anu tan adu zok thu te po alo sei chuk hial to thin ani ma se henu fel tak mai hi van doi thak tak main Jerry ne na anin mel theta tanga kum khat nu a chuan a boral hlau maya Jerry chuan thina zia da thiam chia lo ma se amu to don lo ti a hriat chuan a lung che em maya anun po chu in thak dang lam pha na sa hle ani Jerry hian anu in pheikhok sang a hotlat mai hi a hra thiam lo hle a pheikhok sang bun thin a hriat tho chu ami ngei na tak te le an zir tir tu te ama duat em thin tu te ani boxia ma se anu chuan pheikhok sang bun thin ho chu miom thadu lo an ni thina zir tir boxia athil mu thin le anu zir tir na in ko kal noi mai chuan aril ru ati boi thin hle ani aronu pat so ve deuh chuan ate dlaya en kolna tha adon lo wang te pon yang chu a hrisel lo khop maya a hrisel lo em wang chuan a zerna chungchang a po chuan a thiam te a phalo hle a chuti lai na chung te laka amak te chele zual turin a ulari a ve thung chu a thiam thei hle thung boxia a chan chu a che hle thin mai school han zom ve nu po hian damdoi na alu jing hle ni in an soi ani atet lai chanchin an soina pakhata chuan a thian pa pakhat a kom ngei deuh mai hian u mai chia aneya chunu ru ma chuan an thian dun hian an lu tru thina a ke korte le bra te chu ru chuakin an ha chin vel thin ni in an soya heti aru kan hak chin vel nu hian an da let vele mai zela ma se huna local zela kum ko atanga kum som in karvel ani laya an Jerry che dan hian aril rusuk thlek makzia aron lan chu atir chhota anin hnunga huan an siama chuan le lai khuara mi hring dana tur ni na thian te bula chuan a soi thina ma se nau pang mai alani awangin mi hring le na tur han hai kuak chu atan thil ti theilo tluk ani awangin aban san le ta ani hetiang rual lek ani laya mi hring khung thana tur siam du na ril ru apu mai hi arap thak le tling zok hle ani huna local zela Jerry po chu aron tle rol chho ve tanta in chung chet vela achung te hian an chhorna sa thin khop maya tinanu le pa te hian me chelaka dan tur chung chang vel hi engma an soi pui ngai lo awang hian engma hra thiam lova in chung chet vel na a boi thin em awang chuan a thian te bula po hian tam lo hle a le rol ngai zong nei rol ngoi ani nu a po sex chung chang le me se han ngai zong chung chang a chuan a bang bo hle ani hei hi mi pa ngai tan chuan thil om lo tak mai ani a thian te chuan school lama chuan me che chung chang a fiam thu te an tho thina an fiam thu chu a hra thiam phak ve to thin si lo a classmate te po chuan fiam thu tho nan an hmang na sa thin hle a heng hian ama hi mi pa ngai phalo taria vai ngai tirin har sana chi rang po to pha reng ani chum khat chu Jerry hi au le ri room a chuan alu druwa a room chung a chuan me sa saruak lem zia chop chu amu hlau mai ala mu ngai lo thil ani awangin mak ati hle a au chuan aram mu al hawa awangin en chiang turin a room a chuan a keng phei ta a van toina akal kruang ani berang chu chuti lai tak chuan anu aileni chu a room a chuan a ran lut le phut maya an Jerry thil ken lai a mu chuan a thin arim khop mai ha chang thial rap pa chuan a hrem le ta vak mai ani an Jerry po chuan a u ta ani thua soi chuan boina na sa jok a to hlau box sia sei chuak talo chuan anu hrem na ang chu a tur ta tlok mai ani mi patan chun hetianga han om ve chang te po hi om thin ani a ma se Jerry nu hian a en kol dana chuan
sual ani tlat mai sia aron te rol chu chawa atak sain siam dang lam awanga amang pui an man ve chang te po om thina hetianga om chang hen ailen chuan a hau hrepa ama hremna na khumpha te chu asil fai tir vek thina heng te awang hen jeria chuan mi pa ngai ang lo viawa ain ngai pha reng bok ani aron te rol chu chuan anu thu chu som han tum viau thin ma se a me se thom no it na chu are hlei theilowa hun rem chang mu ve le chuan a cha chuak nge thin ani arem chang dan angin me se chu a be thina ani kho thelawa siam nuwa an phei khok chu ruk sak ta thina huna local zera an phei khok ruk sak mai chu du khop ta hau lo maya kumsom pasari alo tlin chuan me se pakhat chu adu lo chunga hruai luin sarwa ka om tirin thla alak saka asoyanga om lo ani chuan chu me chia chu tha chuan a vo box sia chu me chia chuan a hlau em awang chuan asoyang ang chuan om ve maya andu to ka thla alak sak nu chuan a chua ve le mai bok ani ma se hemi tum hian police chuan a thil ti chuan man chuak lo maya police ten an han kom chian nu chuan aril lama har sanna anei ti hrein Oregon Psychiatric Hospital an admit ta ani doctor ten om dana nan zir chian nu chuan hetiang a che cho chan hi anu a huat wang le me chi a huat wang hrim hrim ni in an soi ani alan dana chuan jeria hian anu hi a hoem ema hemi awang hin me chi zong song chu a hota vek maya anu laka phubalak ve theina nia ain ngai awangin me se chunga hetiang hian a cha chuak tamai thin ni in an ngai ani Psychiatric Hospital a thakwa chung en kol ani nu chuan a zen na chun jom an phalsak vele lo maya kumsang khasakwa somnga pasari kuma chuan North Salem High School atang chuan in zir chuak ve thei rama high school a zong nu hian electronic technician ni turin a training chuak vele thap ani hunenga ma chen chung chu a me se huat na le an phei khoka I thin na chu a thup ve ngar ngara vanei thak tak mai na me che du zong tak mai atong ve hlau a me se ton hi decimets lar ani a anjeria ne na anin ton hian kumsom pasari mi lek alani a anjeria chu ama ai te upa ni ma se angai na ve hle a alin zui chho ve tanta ani anjeria tan chon angai zong ma saber mi pa ngai ang taka en tu om chun ani awangin ande si chu ata na hlu hle a ma se chun le zuan rang lu tiang deuh khan ande si chung ta chuan an kum ain thlau em awang chuan in zui reng an rem ti talawa amai ro chu an pani chuan ani mangai ve tlat mai si anin zui atanga tharei lo te a chuan ande si chung terem ti lo chung chuan in nei ta thowa ani nei nu hian Portland Oregon a an nu pa hian an chenga mihring hi hanin chen chil che hian mi zetik tak alang chuak thin an ti hi adik na lai chen tam tak om ani ande si po hian an nu pa an han chen dun taka chuan an jeria ko sak phung le museum mak tak tak la hriat ngai lo chu a hriat bel chho ve zela ani nei hlim chuan jeria hian anu pui chu saruak veka om tirin phekhok sang bun tira ti chuan in chung chet vel na chu khoi tirin thla te alak sak ta thina atira chuan de si chuan enga afak angai lem lova anu pathok thar hlim anlo ni bok nen thil thar han ti vel chu nom ati zok ma a ma se be se lo lutuk main jeria chu a se tatlat maya chum kha chu de si chuan jeria chu me che ke korte chu ha chunga alo om kung mai chu han mu put maya mak ati kher mai hemi chum hi chuan de si po hian ati ma ta devin a shave a ma se ngai that lo ne em po chu anei chuang lova amai ro chu pasala en dan chu adanglam chove ta shet ani huna local zela annu pakara har satna engamo an tok vereng chung chuan fa pani lai me kana le Jason Buto san ne ya anin kar po choning ngai zon lai borok ang chuan omreng thei bik lova ani khat chu de si chuan an gara sa anjeria na thona mun chu han en sak chuan me se saruak thalak engamo za chu amu chok ta chok maya athina ur hle mai anjeria hian gara sa hian tu ma lu ve a phal ngai lo awangin a chunga thilom hi an hriat pui ngai lem lova chunga thil mu awang chun jeria chu ama angin en lei thei to lova nu panun po chang han pui du tamia lo mai ani jeria chuan anu puina sexa han pui du tak si lova chuan ati sachak na pu shu dan tur kong dang angai to le ta January ni somni porok sang khasa kwa somrok pariat alawin her chuan
Linda I kum som pokomi chuan Anjeria te in kong khar chu akikar kara Anjeria chuan kong alo hon sak ve maya Linda hi en encyclopedia lekha buzuara mi na kal kwal thin ania Anjeria te na po hian lekha buzuar tura kal ania Anjeria chuan chunula mu chuan ni danga athil lati ngai ro chu ti atumta anin chunga chuan a hroilu ta eng tin emo in hnoilama chuan a hroi thla a ain rin lo lai tak mai chun na tak mai hian a chuta pop maya chutia re hlum hnu chuan lindai chu amei se thom no aru khom chuan du tok hian a cheya adu du dana ain post kol tirvel hnu chuan thir zaina sem hek so ala a ke veilam chu a zai bung tamok mai ani chuwa ke zai bun chu anin hnuai freezer a chuan a da tha a phei khokru khom ho bun chin tir nan chuan a mang thina arong chu in chung a chuan handa reng chi ani lo awang chuan wilometri vara chuan a pai taringot mai ani Linda ya tha atanga thatam aral ma me sang ha sakwa somruk pare chuan Portland State University azirlai no la pakhat Karen Alaina Springkari kumsom pare tleka upa chu anu nen chun choi dun tur ania Karen hian anu chu dor pula chuna lo ha ka chu moin jeria chuna bitum le ta ngal chat maya a hoi thuaka abula mi anam nai lo tiam mu chuan Karen chu apan naya ading lai chu silai chuan tinin kara chuan lu turin thu ape a jeria chuan anin lama chuan kalpuya garasa chuan lu pui ta a thom no hak lai chu pheltir feka mecheke korte le bra aru khom hote chu hak tirin ama in postur chuan atita aduang taka in postir nu chuan thla lak sakin apong sual ta shep mai ani apong sual zo chuan kara ceiling a chuan thir komina taksa chu akhai kanga avoi nina tan Karen Springkari chu athat vele ta ani hemin hu hian an te chu zai thlak sakin arwang chu uilamata chuan a pai vele ta Anjeria hian mi pahnia tha hnu hian mi tha chak mai na khat ani berang chu midang atha thei tur mang chu hadap le tran ta atumang nge chuan hunram chang lo tuk mai atong le hlau mai November ni somni paruk sang ha sakwa somru pariat ani klasik borok thiam tak noya chuan jen susan Whitney kum somni pathum mi chu cholmang turin an kholam pan hian a honga vandoi thak tak mai na ho konga chuan akar chu a chhelo mai khokar kong ani awang chuan amang ang hle chuti lai tak mai chuan jeria chu halo tlan lo maya mi hlomani thi she hek lo le jeni chuan jeria mu chuan a lom hle akar siam that sak tur chuan pui alo dila atira chuan thatakin jeria chuan pui tur ang tak hian a hanum phot vela ma se jenirin lo lai tak mai chuan a rek bet ta thuta ari ro te nu chuan a rek hlum ta der mai ani jeni ruang chu akar nu a chuan du to kina pong suala ti chuan ani lampan chuan hopuin angara sa bok chuan a ruang chu ada vele ani engoma sa chung chu jeni tak sathi to chu pong sual thina adu to ka pong sual nu chuan anu te pani chu zai thla in dam doi mangina ti changa paper del be na na mang ta thin ani ami tha to ten hute chu ado kana chu na hung reng thin ti na ania merap thak la nun rong tak chu awani adu to ka taksa soi sak nu chuan anjeni ruang chu uilameta tho chuan ama alindai ke veila malo tan bun sak to nen chuna pai vele ta Oregon khomi puita chu an khonula an bo thin fo ta ka chuan an ngai a thalo ta hle an bo chan chu soi neu om chho ve zela ma se chu chuan jeria chu athil chak zong ti na na dang chuang ho lova a thei tur chu ave chun zom ta zela ave a han ve ta ka chuan hunram chang dang aroin her chuak vele ta April ni somni pathum sang ha sakwa somru pakwa lo in her chuak chuan alinda sali chu Oregon shopping mall ka ta chuan motor park na lo dinga anjeria chuan chu chuang mu chuan che ta han na ve ngal chata midang chunga atiang bokin lindai chu akit na ple ta gara sa bok chuan hroina pong sol le shep maya ake korte le bra aru khom ta chu hak tirin thla lak sak le adu to ka thla alak sak nu chuan avoilina tan linda seli chu athat vele ta ani alindai ruang chu ni engam zat kolin akhal ta thina ame se thom no aru khom ho chu hak tirin arung dai dok to chu ati sa chak na hrik thak nan chuan apong sual da thin ani
ani engam za ta kol nu arwang hi midang apa ina mun thau wilame ta chuan apa vele ta ani lindai nu te chu sen no dal e ma wang chuan a zai thak sak velo ni in anuwa aman komna chuan a soi ani makdeu mai chu hetiami atha nu hian anu pui fanau tinen hian in khata an cheng ho reng thowa anu pui hriat lawa ti tak mai a che thei hi amak zok hle a huna local zela thil sual ti thin chu thupreng arem tabik lawa hailan sakira umveta mai tha sang khasa kwa samro pakwa ani a along tam river wilamet li peng te jinga mi pakata chuan sanghaman tu pakhat chu ni dang ang bok hian sanghaman turin a in buat saya chuti lai tak mai chuan tuya me serwang se to takaron lang chok chu mutut maya police ne na chuna report ngal fata police ta chuan an report ton chu an bo ji ngala an rong char chu se to hle ma se forensic lamin uluk taka anan en fi anu chuan an mi bo zon lai ngai mai linda selile Karen Springkari an ni tian sha chuak thei ta ani an rong char chuan Oregon khomi pui ta chu a thong kher mai investigating team lampo chuan tol thatu chu zan chuang ngai tumin ma ha na chotan ta ani Oregon University College Zerlai pakhat chuan police ne na chuan mi pakhat rin thel anei thu report hlau maya chun la chuan mi pakhat samvar lampang mai thung vok nga ve tak mai pakhatina lo piak ve si thin thu a hrila police lam chuan university am na bul nai vela chuan chutiang ang mi tur omang chuan handap ngal chung chunga mi engam zat an kom nu chuan an jeri buto somna chu eng tin tin emo handap chuak thei ta hlau maya fin fiana an nei lo awang chuan an man ringot thei bik silo police chuan a in dap phalna sar su aran chu la in a in chu an handap sakta a in chung lama chuan thilril hen om hu tur em an nei lawa maseng kara san han en chia chuan le thuprual ani talo me se thom no le an ruang charte thalak maksak tak tak mai chu an mu chuak ta treu maya tul thatu chu achiang takwar mai le hemini la la hian jeri henry buto sa chu tul thathu boy siam sakin an man ta ani heti police in an man tak nu hian jeri a chuan anura thate chunga che ta chu chip chiar tak hena puang ta vek mai ani ain puan nu hian mi thate zinga ruang an la mu lo an jain huat ni ruang apai na mun chu hrilin an jain ni ruang hi wilamet lia bok chuan an char vele ta ani an jeri a hian ami tha ma sak ber linda slo sani hi a thati in puang ma se ruang mu tur la thalak mu tur om velo awang hian a chung chang a hian trial nei ani ve talowa jeri buto sa chu mai se pathum alinda sali jen huat ni le Karen Springkari te an pathuma rong taka tha awang chuan thim lo chantir ani a dam chung voi thum lung ina tang turin a chung thon rel sakta ani an jeri buto sa chu kum engam zat lung ina ta nuwa chuan kum somruk pasari mi ni in march ni somni pariat sang ni paru khana boral ta a thi chani thin cancer ni asoi ani nge nge ole khati zong kha tum video a kan ngai thla kho the ta chu anlo ni le ta next video khai mangai nom tak ne kan mu le thau don nia